He thil hi khawi atanga rawn irhchhuak nge ka hre lo nangin ama rawn lutukin Facebook ka lut chu group tinah lo in post chuai chuai mai a, engpawh ni se thuchiang zawk te pawh kan lo hriat phahna ni takin an rawn post deuh ang chhun chhun hi ka rawn tarlang dawn a ni. Hawrsualna leh khuaikhemna tawh avanga naupang nuna chhiat nasat phah tawh teh reng nen heti khawpa diriam leh beihzui a han tawk leh zel hi rapthlak hle mai a. Nu leh pa te pawhin kan fate thunun danah hma kan lak thak a ngai. Tihsual palh te hi chu a awm ve thei a, mahse ngaihdam dil dil der hnuah pawh inchhirna leh lainatna tel miah lova an han tawng chhunzawm zel phei hi chuan an chaw chhuahna hril hlein a entir. MHCP lam pawhin hemi thilah hian thuchhuah an rawn nei rawn nei vat sela lawmawm viauin a rinawm an rawn ti a. Helaiah hian mi pakhat thlalak an tarlang a, a hmel erawh chu tih lan theih loh kum la tling lo a nih vang a ni. Wanted an rawn tia tikhian an rawn design a, tichhianin kum pawh i tling lova Rualpui ka bully e i tia maw? I va zak lo salh salh ve. Mi nun infiam nan i hmang a, i classmate lehkha zir nuam ti lo leh class kal chak lo thak khawpin i siam a, zahna chang reng i hre lo bawk. Mualpho rawh. Hmeichhia te mualphona hian tawp in tai a nei ve lo nia, nun nuam ti lo khawpin hmeichhe pakhat i siam a, nuamin nung bik suh a rawn ti a ni. Engvang nge hetiang hian rawn tih kan tih chuan hei WhatsApp lama an inchatna hi an rawn tarlang ta a ni. Helaiah hianin a dawngsawngtu hian ti hian a ti a, I engpui nge maw ka sawi a tiang em em a min ti a, ka rilru te hian a ve thei sin an ti a, i rilru nat kha lawm kan duh nang ang. Pa te laka virginity hlauh tawh kha a rawn ti a, a rial a rial khawp mai. Tuman an duh tawh lovang che a rawn ti. Duhtu i hmuh pawn khang laia zawi kual mai mai bak i hmu lovang, zak ngawih ngawih rawh a ti a, nang ang ngaihsaktu leh lam tang nei lo tan chuan thih kha hlawk ber. Thih daih ka hmusit tu i ni thi daih la a ti na ni khi maw a typing khi a chhe ve deuh hlek a. Thi daih la hmusit tui nei tawh lo anga nuam i ti zawk daih ang a rawn ti a, chu mai ni lovin helaiah hian ti hian a rawn ti a, ngaihdam dil ngaihdam dil te chu a har hleinem a tia ngaihdam an lo in dil tawh pawh a ni maithei a, vawiin a ngaihdam kan dil che kha thinlung takin kan dil lo che, hnehna i chang emaw inti suh, midang chuan ngai ngaihdam an dil che a an lo ti zui tawh lo bawk che anga, mahse kei chuan maw rilruah inthiam lohna ka nei ve lo, bawihte ka leinat khawp mai che, leinat awm tak a ni, tikhan ka ngaidam che i ti a. Ngaihdam ka dil lai che ka hmel te kha i hmu lo a nih hmel a rawn ti a, awle tiin a chhang a. Hei ti hianin anmahni hi tian an thlalak an rawn tarlang a, mahse an hmel tak hi chu khi an ti blur ta a ni. Mi an buli a, thi rawh te an ti a, dam chakna nei lo ten an siam a, an ti lutuk mah mah a ni an rawn ti a ni. Khang vel kha an rawn tarlang a ni a, MHP leh MZP lam inhma an la ve bawk dawn a, e hei an la dawn a nih hi, heti hian an. A tisualtute an la zam miah lo zawk a nia, an sual lutuk hi ngaihna awm lo, mi an la melh rawm ngam zawk, an la nui uar uar ngam vel a, an nasa thlawt a ni te an rawn ti a. Ahh helaiah hian hei te reuh te a rawn lang hi kan zoom hnai thei ang, an hming te pawh khi a rawn lang ta e, TC te thian ho chhung te an ko vek bawk a, chumi ahh chumi chhung te VC te leh MZP te ho. A niang an awm ve teuh bawk a, TC te thian ho chu school an lo la kal tho an suspend chuang lo, an la nui hawk hawk a class ah pawh aw vak vak ah an la tang a, midang an rawn vui ni awm fak anin TC thian te kha chuan ngaihdam an dil ve mai a, dil tur ah dil tur an tih khan TC khan a dil ve duh tlat lo a an rawn ti a, chuan helaiah hianin hei. Nang ang ngaihsaktu leh lam tang nei lo tan chuan thih kha hlawk ber a rawn ti a, thi daih la a, chin mi kha ni hi a chhunzawm zel maw, thi daih la hmusit tui nei tawh lo a nuam zawk ang tih awle in duh dan chuan in thehung ngawih ngawih in ka awm ang, thih te chu ka chak ber alawm a rawn ti a, awm awm hle hle rawh, thi daih rawh an rawn ti a ni. Helaiah hianin ka ngaihtuahna lo lang zawk chu tikhian in hmu vek a, kha lo kha hei helai pawh an in text a, an ti chauh a, an ti chauh chu la pe daw zui in tia hetan hi chu ka chhiar thei tawh lo va, ka chhiar thei tawh lo va, chuan helaiah hianin. Chin mi kal zel kha nia, TC khan a dil ve duh lova, vawi hnih nan an ko leh a, ṭhingṭhi chungin an dil luih tir a, chu pawh chu an ti luih tir a. Office aṭanga lo chhuak te kha kimkitna pawh nei lo, inthiam lo hmel pawh nei lo a, lunch break ah pawh Sir Babu-a bulah a va kal anga, a va be leh vel anga, Babu-a chu thu an railai office ah pawh a awm ngam hleinem, an la nui vak vak a, class ah pawh an la bengchheng ber a, inthiam loh nan nei lova, principal la ngaidam turin a lo ti ve chhen bawk si, suspend pawh an suspend lo na rawn ti a hei. Chilmi taxi vel kha a ni a, khang vel kha a ni a, hei a kal lam leh haw lam kha lo mai la, an classmate te an lo bully a ni maw? An lo hei an lo chhaih nawm na, an lo ti duh ta, an lo en dawng, an lo look down kan tih ang kha a ni ta. Hetiang mihring hi maw a tawngkam hi ka han chhiar khian ka ngaihtuahna lo lang chu Setana chiah chiah a ni. Setana'n in awk hlum ta te ah hei mahni inti hlum ta te thinlunga Setana'n a sawi dan chiah chiah a ni. Hei hi he nu hi TC an tih hi. Nung chunga Setana kan hmuh theih a ni mai awm ang e a, ka tih hi amah ni lovin a tawngkam a khi maw? Ka sawi khan i hriatthiam lo ring. Amah te chu ka ni bik lo ang, amah erawh chu a tawngkam zawk hi Setana chiah chiah a ni. Setana'n kan thinlunga thu a sawi thin dan a ni. Setana chuan kan tlin lohna zawng zawng min phawrh chhuah sak a, chung zawng zawng avanga khawvelah hian nung tlak a ni tawh lo tia kan nunna min laksak hi duh ta a. Tichuan mi tam tak chuan Setana aw chu an thinlungah a lo ri ring ta em em a, tichuan mahni nunna hial an la then ta a ni. An hmel hi hmu chak awm mang e, mahse kum tling lo an nia hmel an ti lang lo a ni mai a. Helai khaw fel nu thu pawh hi chu ka chhiang lem lo mai anga, eng pawh ni se he thil hi engtin nge hei hmalak a va ngai ve a, nizan a an post a nia hmun dang dangah pawh an post nasa khawp mai a. Tiang te hi chu a chi dawn em mawni aw ka ti kei chu a tha lo ka ti a tiang tiang hmeichhia awm ang deuh deuh hi chu an awm ve thin hmun tinah hian marawh chu an mah an kaw chhungah hianin ramhnuai lut ka ti tawp mai keimah chuan maw aw awi awm loh khawp rapthlak mak lutuk hianin an che ngam tlat thin a. Chuvang chuan hei mi a rawn chhangtu pawh hian ka screenshot dawn a ni tih rilru puiin tha deuh chuan a chhang a, chu pawh chu lo nun ta se a thil tawn zawng zawng an hmuhsit dan leh khami an tawngkam atang khan eng ang hmeichhia nge ni tih a hriat theih a, an bully an hmuhsit mek a hi. Chuvang chuan an la tawp khawk ve viau ang a, la tawngkhawng ve ang tih a hriat theih a ni. He thil hi update zel hriat lo van chak em? Ang pawh ni se ka awmna group deuh zawng zawng an rawn post dak a, chuvang chuanin hei hi chu a zia lo hle mai kan fate ah. Hetiang hi tih ching an lo awm ve mial lo maw? Kan hre kher lo mai thei mahse a rukin chhui hi tha. Tiang hi maw an nu leh pa te chuan tiang a ti duh hi an ni lo sin mawle aw mami chu a zak zum asin mawle tiang tawngkam hi hmang ngai lo sin mawle an ti ve vek tho ang. Mihring hian lem hi kan chang a thin in a. Chung vel chu a ni. Tin, daisual palh te pawh i lo awm ve a maw? Ah, kha kha ni phawt teh se. Hei ka hmu a tukin chu serious reuhin ka hria ka rawn tar lang lawk a ni. YouTube ah khanin i call bawm tek tih kha in lo en thin awm ka hre lo a. Phone la chungchang sawina kha. Tuna ka video rawn en na phone pawh hi ah phone thar lei ve ka duh tawh a ni te pawh i lo ti mai thei a. Eng ang phone nge lei anga camera tha nge chiang chi zat manah chuan eng ang phone nge tha tia call bawm tek hemi channel ah hian kan rawn sawi thin a. Keimah tak chuan ka rawn sawi lo a, keimah enkawl tho chu ni tho a, ka uin a rawn sawi thin a. Chuan hemi call bawm tek in lo en thin chuanin thil pakhat ham thatna a rawn awm dawn a nih chu. Hei hemi video clip hi ka rawn dang uluk deuhin i lo en dawn nia. Selkher Aizawl Bazar Bungkawn Hospital Road ah hian tha tak tak a awm a, heta atanga in lei hianin advantage awm ve chu chah kha chah pawh chah theih tho na in atanga in lei chuan after sale service engemaw chiang lo leh tha lo te awm ni ta se warranty claim chungchangah te Lo insiam sak chungchangah khanin experience lo nei thui tawh tak leh an nih avangin an ni hnen atanga lei hi hlawk a, chuan accessories hrang hrang screen guard tih te, temper glass tih te, a cover tih te leh khatiang ang chi hrang hrang kan sawi vek seng lo ang, khang kha an nei chi kim em em a, man a tlawm bawk a, company rate ah hian an hralh tam chuang lo piah lamah keimahni channel kal tlanga in va lei a nih chuan tuna kan rawn tarlan kan product code tih KBT 26 tih hi va sawi ula special discount an lo pek belh ang cheu. Hall Bomb Tech channel kal tlang khan in dawrah hian kan rawn kal a ni e. Hei product code pawh ka rawn sawi thei KBT 26 tih kha va sawi la. Chuanin i online a cha aia hlawk daihin gift leh thil tha deuh i dawng tel dawn a ni. Tin, he sale care atanga in lei a nih chuanin a nge ni payment a ti thei tan kher lo pawhin EMI ai kha tianga thep thiar a han rulh ang chi scheme te pawh kha an nei a ni tih kha ka han sawi tel bawk a nih chu. Kha kha nia phone i lo lei duh a ni emaw installment in lei duh a ni emaw khang engkim a kha khami sale care ah khanin lo va buaipui la kha codes te kha lo sawi la maw hamthatna kha awm dawn a nih chu. Awle khati zawng kha tun tum a kan tih theih chu ni phawt teh se.